tuna chuan lo le ta gold tuna chuan enge kan en don kan di chuan karhmasa a trade kan lak te le gold karli enge kan be sei the ho kan en ho le don ta chuan karhmasa trade kan lak ho hi kan en anga karhmasa a intine market om ti kan en phuta a chuan enge trade kan lak kan en karhmasa hian gold a hian shorts lak thei om tam tak oma chuan tlang pin shorts kan mela shorts kan ti chuan sell side gold kha kan sell ani kan sell na chuan enge kan trading ho ka enang kan trade ho chuan 4 hour a hian hei a bearish chuan enge kan en to ni chuan sales ani mai ta 4 hour hi kam major time frame ani chuan 15 hour lu dam trade kan nak na sabera chuan kan win trade a in ka loss trade hi kan soi masanga ka video masa te ho en tan kha chuan i headline chungah hian liquidity a awm kha voi khat item ha ka ron soi ni san chu a chung hi flat em em a tianga awm chuan liquidity awm thin ka ti ta a chuan chu nge chu keima soi nge chu inzirna keima phun ka ngai san chu ta hian change of character kan hmu change of character kan hmu chuan 4 hour a 4 hour a bullish a 15 minute a change of character kan hmu chuan short zone ala kan du ni tro chuanin ta hian i tlai zone hi resistance zone ani awangin ta hian 4 hour change of character a hian shorts la ngal mai kha ka tuma chuan ti hian trade ka place ta hei kan hmu hian ti thak pungai lo om sa in ang mai tai la kan hmu hian chuan hetam hi ka lo ngai ben lo ta ma ka analysis ti helai high a liquidity om hi hei a han grab zo zeu ta ni tlem te tak me me win ani chuan ka stop loss ka ti tai ta in time in stop out ta chuan market kha ke en chhun zom lo ta hi tlai dar nga vel ani a chuan ka in khel sana zana chuan ka sela hi ta ka du na lama local thla le fu si ka man mo wa ania trade masai in na zel ni lo nga ki la stop loss hi emo liquidity above a hian lo ta tai la chuan hei mo tun thlin na la hol thei a paisa tam tak an siam thei do na ma se khai mun kha trading a chung kanin focus na tur ani lawa an focus na tur chu discipline le ke mani setup kan follow khani mai ta chuan ta hian trade dang om le ta kai hian resistance a drop base drop han heta hian supply zone ron siam ta da chuan trade kan le do ta heta hian liquidity ong ma di khan china an soi tong in liquidity a hi so hian hi price hian akal apan thin ni liquidity kan ti ha chuan ta hian liquidity kan hmu zo vele hian candlestick i bullish an ye doji a ron bearish le ta hian i aggressive entry kala a chuan ka target hi hemi low hi ania hemi low ka target a ma se hemi low thleng hi ka hold talawa chan chu tlai hi demand angin alaw ve the chuan hetlai third candle vela hian trade ka close ta first trade first trade hi first trade hi chu aggressive entry ni second a hian aggressive lo in kan la le thei ta lo ti bo le ta mai la ai second a hian moi takin hetami ang che 4 hour hei 15 minute ani main candle hi lang tama drop base drop mo chuan heta po ni thau bearish candlestick kan nei huna a drop a base ani a drop le ta chuan drop base drop a han easy fundamental trade kan nei ta 3R vel graphic ani hei hem chunga po hian liquidity tho ama chunga chuan trade hi hold chun zom chi anga ngai lawa enge kar le kan hmu don chu Monday in open ma zo na expect hello ma se tu na chuan kan la bearish ko pa price in helai zone 15 minutes zone hi han pan do ani tu na hian om dan hi retrace om dan ani a chan chu kan soi tong khan bearish chuan ti tur hi nia hetia chho chuan heng hi retracement ania bullish ti na ni lo mo tu na om dan hi bearish alon drop pop retrace a drop pop tu na om dan hi chu retracement zone nia chuan buys la buy chi lo ni ko thi chuan ka trade choi ho kha kan en le choi nga ka Twitter account la hian ka post a
Twitter account hi anh load muang le tu tu ma ting ni o lo ngak sang sang la ka Twitter account la hian ka post ka profile an enjoy ang tu na hian ni chi muang deuh thin a kana thale lama chuan hei kom na hi ndonga kom ma hian wifi kan la nei lo thale lama hi an install thei kan to a chuan thale lama chuan video smooth zo video tha zo quality tha zo te pawh kan an post nei a hei personal Twitter ni hei ta hian ka soi thlapa ka trade donin hei hei hi first trade ka lak na khan ta kan loss na kha chuan kan loss na kha hei he ta point pakhat a in a ron lang le ta chuan second trade hi hei ka soi thlapa 4 hour bearish 15 minutes show bearish pressure aggressive entry can be made now what is on TP SL cover the highs and yet TP hi a low hi ka tia chuan heta hian trade result kha ka ron show le ta ni nei view a than dem ko ba somriat peru kan ni ta i don ma taki ta in riat nga SL hi ti te ka soi le a ma chuan my profile hang ka ri tweet an ta chuan ma le chang han kal hau tweet to thina ei chu hai ka trade pui ho ve me lo ni se chuan volume mai quick 6RR time trade te tian ka post thina ma chuan hei zani ten view ve ani chu zani le ti ten ta zo viewers te nei tra hei chuan an en lenga ni lo in lu sam ni hei trade moi tak live trade na chuan SL ka sona tiang te hei soi fi first strike represent 3 minute time as you can see hei buy side liquidity oma chuan ta liquidity a hian kan short a kan short na result kha ta hian ka ron short le ni ha kha ni deuh mai a Twitter account big tak chu chuan page an let lenga nei fucking chuan tuna kan expect thei chu pullback hi an om deep deuh se 15 minute a change of character om chuan kar leh lamah chuan short bawk kan en lenga kar tir lamah kar top lamah hi chuan ka soi tawng khan tuna zone ani wang hian ta hian short ngot to tina lo chen change of character tho ha om ve le thei a hemi hai hi kan cross chuan buy kan enter nang chumi hma chu long ka entry lo mo kha zong kha ni ven dan chuan